tun tuma chuan Philippine movie munom mai pa berin nupui tharno pangte mai anaya wanga afapa nen an pa fine car bo ruak alo chiat chaudan chanchin tarlan na movie munom tak mai toy fel taka sei chuana le entirna kan lo ti chuak le don ani movie janna chuan tlangwal pakhat glen chuan exercise lo la in alo tlan na sa hle maya anin chu lo theng pain in chunga chuan alut ngala apin parda vel alo la thalai chu mu in avapui ngal wata glen chuan api nena chuan engwanga anu ngai nat ber parda chu lipta mai nge ani chu azota api chuan apa alo hodona chu wang chuan lo in ti fai thar deuh adu thu chu asilani glen chuan apa chu atong kam mana chuan athak tel mel lo hle maya angai thulam reng chu soilovin engemo alo hove sikle ti in tong kam achak chuak zoka api chuan boya ipa ni na bodon chong hleinem ati chuan glen chuan kanu kha ladam se chuan kapa ani to lo zokang ti in asoya api nena chuan engwanga afanu glen anu zok chu tan lova apa lam tangtlat zok nge ani chu azota api chuan achan te chu isiat vek kha boya ti in alo chang glen chuan anu boral na chana chuan apa thiam lo ani thu soin apa chu lo ler ko lo sila chuan anu chuan aman chuak lawanga rilrunat na nei lovin anun na po ala lo bukang ti in asoya api chuan chutin soima ta che boya ipa te chu pathat takania sin riata na athona chan po nang ma awang chawania atana thokalom zalen adu wang chawin keipo ka graduate vel heina tang hian ka chuak ve ngalang adu le mal takin thiro se ti in an chia alo deuh ti ti a api chuan atong mal som lo lutuka wang chuan glen chu hawin chu tiang tura a en kol seilen no thu chu asoya baka apa chu na thokin kumnga chungte me uria ta aum to a karthum vel chau cham turin alo hozok don ania chuti chungte tal chu thatak in hau boilawa lodong songa lo betur chuan acha a zana chuan glena college bang chu lo ho in chung aron rapa chuta pindan chunga nula pakhat lo omle in bol zoti shira taka ataksa kornoi po halawa lo sonvel in noi chu athli renga chuta room chunga chuan lutin loreini chuan miten om ke in thak lai te min lo en thlamo ti in a au chula glen chuan enge he room a hian itia kanu pindana hian alo ti chuan lorein chuan glen chu abial pa famasa ni ti chu a hre thiam ta a mauro chuan afapa chu lorein hena chuan in mel shia tirnate anei saknga zunga loreini po chu alo tong dan te shepa wang chuan aza no mel viau mai bok chuta loreini chuan glen ini ti kalo shelawa baka ithala ka mu kha chuan ilate lu tuka atia glenan engthalak ati chuan mauro chuan ani chu loreini ani thule akopui ani thu chu asoya glen ngai dan chu ni to lo hle in ameng room ala loreinin inrem na chi bai atum te po chuan akut rek chu pek zai arel ve du lova pindan atang chuan achuak ngal de ani zanri an kil haulai chuan pi ber chuan mauro nena chuan engtin nge lorein nen chuan anin ton dan vel chu azota mauro chuan anna tho na munna anwai thok zinga mi ani thule anin milviau thu te anna tho dun na atanga in nail chawa in kop zui ta anni thu te chu asoya mauro chuan glen nena chuan athom nole phekhok vel a hon sakte chu loreinin adu uzong taka athan sakte vek anni thu chu asoi boka chuta glen chu ding hluain athil ei chakna zong are effect thu chu ashila kalson atum lai chuan apa chuan riata akir le huna loreinin nen chuan in nei antum thu asoya chu mai baka loreini chuan kianga aum ve dona aum zia chu glen atakianga om turin thutluk na asiam thu te chu asoya chumi chungchanga chuan soidu anei le nei lo chu mauro chuan glen azota ma se glen chuan engtin ma chang zui to lovin in chung lama achau san ta deyani atu ka chuan huana glen chu lo thu in api chuan apa te chu tun in rinnia ani nei to don thu asoya chumi ani awang chuan ama po an kianga ompui tura a chen ve to don lo thu le anin nei to ka kuzon lampan ngal atum thu chu asoya engtika ange alo kir le angti glenan api azo chuan api chuan alo let har to arin thu asoya glen chuan engwangin ati chuan api chuan apa in anin chunga chuan an nu thar a hruai lu to don ania
chumi ani awang chuan atan omvereng chu thil nuam tak ani don lo wang le anu pui thar mit mai aven te pu angai don thu chu asoya apa chu in nei tu ber ani angin in chunga cheng tura chuan du thlan na nei tu ani ziate soin ani chu anu boral ta hring tu nu ve mai ani a nupui thar anei to nuwa anupui hlui nu an ina lo la omvereng te zong van tlang le khotlang mi te mit mua po thil moi ani lo ziate chu asoi duwa Glen chuan engwangin nge apa chu adan ve mi alo azo chuan api chuan ipa chu ka thung te ani ve si lova baka inu boral na po kumriat lai aliam to a ke chuan ipa in dam chung ko pui tur athang le thei hi kalom pui tak zet zo ka sin ti in ashila Glen apa te chu dan ma chuan lo in nei fel to in nupa an ni anga anzan masaber chu am takin an mangduna Glen apa chu pathloi jang hang ti taka nupui la no pangte mai han song bol dan tur chu a shen na ro e an speed la an thek rangin taksa soi zoi na nuam chi chu zan khuwa chuan an mangdun ta a atuk zinga chuan lore ni chuan do kana Glen nu thalak an tar chu lo kengin alo envel mai maya chuta Glen khanin ron muin aron chu sakwat lore ni nena chuan apa nupui ani wangutin chu in chunga thil adu apiang te chu khoi theina dan anei lo thu chu ashil chang faka an in nei tu chu tu po ni se anu din mun chu alu lan thei ngai don lo thu chu asoi bok Lorraine chuan nang zong mama boy ni mo Glen isia tata na ka du chu inu din mun hi a che zong alu lan tumna ka nei reng reng lo wasin ti in ashila apa nen anin kara chuan eng boy na po lo omse ani chuan in rol na anei ve lo thu le chumi awang chuan ama le ani chu in ngaya anom hau the zela be sei thu chu asoi ve boka mauro an riat lama kalsan le huna chuan an pahni chawa an sen dun angai dona in khata kan mi huat le ngei te ne na chen dun hi thil ol samani mi alwania ti in ashila Lorraine chuan Glen anen chawa in khata om chu azuam chi alo wangin alai zon nu lei chu asom ve thu mauro nena chuan asoya ani la la chuan cha phei ngalin lei po alo thleng thuaya lei chu atlon tlai a tha hle nge nge a chuta mauro chuan lei chu an ina chuan alo om ve don thu le luaman ang deu rewa poisa choi tur ani thu te chu chuan chu baka anupui Lorraine summan tur tlema zong alo phushuk ve thei don awanga a that viau thu te chu Glen nena chuan asoya Glen chuan anin chu in luaman choi ho thei awa ang om ve ti chuan alo tong zawa chuta Lorraine chuan katana thatur ani awangin lei hi ke man lo turin ka ti ani hi ipa in riat lama min let san huwa eng thil nge ka chunga hian iti duang shiat lok ani si lawa ti in alo soi ve a chuta mauro chuan Glen chu lo shil fia ve in tuna chuan anu thar ani to a za ve de hlek turin a shil bok zana chuan Glen le abial nu te chu an lo in tugram chiam chiam maya langwal fi thalutuk ngang ani boka azain achet lak chu athiam ngang mai aril ruwa thinrim na nei trun ani boka wang chuan abial nu po chu a khoi dim te chiam lawa ate sok sok mai ani azo ma chuan abial nu chuan top turin atia a mei chet na chu punching bag ang maya ami pat na chuan a man thu soin alung oite chiam lawani leile a u Lorraine te chu lo langin Lorraine chu Glen an achunga chet moilo na ane ni phot chuan a hne na shilwa turin alo tia ma se lei chuan apoi ka tishan lo a chan chu Glen hi kami padu zong chi takani a ataksa a in phut tha a palianin karilrem zong tak chi ani ati chuan Lorraine chuan nang nen hian in fiam na khel ka du hawlawania ti na lo shila lei chauka ama chawa aom lai chuan Glen chu kor halo hian tu in turin alo luta ati tur chu ti in akal son le ngal maya lei ero in inc khle thung Glen chu sitting room a chuan thu phein leite unau in an bi thati sharingin video call ang tak chuan omin abial nu chu a call derta a chakna in ti chu sak ton ni om tak chuan anin khal kwal vela chu athil ti chuan na po thok thale in lei phei chu aza chuai choi ani ber to a chu tiang bakin Lorraine po chu abang haulo phur tok le ka siam nu chuan ti tur tul anei ri thu suin Glen chu in chung lama chuan a chawa athil tum chuan na a thok thale ani ti asiatin anui suka Lorraine chuan ronglo bol mekin Glen chuan aron pan hnaya chuta bia in anu thar anglo zok tak chuan an bekwal vela ani nataka chuan chei thin rima apa ne na Lorraine chu anin mu thiam lo theina na alama hip tura siam chu athil tum dan ania
ma se Lorraine po chu tia apasalafa no pangte lakatlom mai chu tumri bik lovin o ka vin chuan alo ti deuh shoka an thoma chuan mauro po chu lo chuakin eng thil nge thleng ti chu Lorraine azot vata ma se Lorraine chuan eng ma thlen lo thu in achang vin hlar mai Glenn chuan apa chu chhana thatak po pengai lovin apa po chuan atuar thailo lek leka a in chunga chuan za lo hau lo turin a shil ma se Glenn chuanin za lo adu lawani chuan an ina po lo ho to lo mai tur chuan atia akal son ngal de ibok chuta mauro chu aom dan ron dik lo thutin stroke chu anei zuya damdo in lama chuan hruai phei ani tak ngalani atuk zinga chuan Glenn le athianu Eva te chu lo in bemekin Eva chuan apa chu thataka beto turle damdo in lama chuan lo watlo ve nge turin ashila ma se Glenn chuan atrul ati lo thu pak asoi le ta chuang lo eng thil chi ange atum ti Eva chuan aron zo in Glenn chuan apa din mun chu akhati ta sia chumia wang chuan Lorraine chu atan ne a harzual sot don thule aleizon nu leichunga chet lak le zok atum thu te chuan an unau in karakhi asiam the ngei arin thu te chu ashila chuti lai tak chuan lei chu coffee in pa hian alo chuaka Glenn chuan lo ko ngalin thil epui mai mai tan chuan alo som chuakani sin dang lo lang le in lei chu alo in bol meka eng chu aron top thut mai chuti lai chuan Glenn kha bati keng hian aron luta bolin chunga chuan lut zui ngalin arem tilawani chuan a chuale thei thu chu ashila ma se leizok chuan mandingin tuna chuan a mutavek ta sa ti in Glenn chu ain khoi tir ta ngala atuka chuan lei chuan Glenn chu abetha ta sura athil tum chu thadon hle in Glenn chuan a shebok ma se lei chu arul tok lek chawin a chang thina chuti lai chuan Lorraine le apa te chu lo ho in Lorraine chuan pumauro chu wheelchair hian aron norluta Glenn chu kawin apa chu choi puya asom ve don lovem ni ti chu azota ma se Glenn chuan Lorraine zok chu mama tia lo kawin cho chu eve turin atita zoka Lorraine ngei dan chu apel tran ta hle Glenn chu zil deuh hlakin apa chu ngai sak ve deuh hlek to tur chuan atia ma se Glenn chuan engatan ma lo ngai lova anu pui a oma angai sak chu a na ani thu chu a shillet mak mai pumauro chuan ma nia thil eve alo tum phe da wang chuan inti buak palin Lorraine chuan alo ti fai meka mauro chu win hlakin aman ka barang che atimol mol chunga ma ania e alo tum ve wang te chuan avin hlak mai pumauro chuan ngai dam adilin Lorraine po chuan dam zok chuan apoi love kha chu ti palani kha atia chuta pumauro chuan checha thailo chung chuan anupui chu an chai ve khang langa Lorraine chuan ngai theilovin avin shep mai Lorraine chuan thleng lo silmekin Glenn chuan pui angai le ngai lo chu alo zota Lorraine chuan kati thei alo ti deuh mak Glenn chuan apa a en kol sanga wangte chuan Lorraine chunga lom thu ashila Lorraine chu thutlenga chuan thutirin kalo metang che atia Glenn akhoi tak nuwa chuan Lorraine ompo chu diklo tanin Glenn ala in akhoi ril zela a nuwa chuan Lorraine chu afa pathar laka chuan ain phalta der mai chu Glenn thil tum lian tak bo kha ani renga Lorraine chu Glenn ne na hun nuam tak an mandun zo chuan apasal pindan lama chuan alut chawa chuta apasal lo muto chuti harin nu panun mandun chu achak le ani mela ma se apasal stroke to ami patna ti khong sak tuma achunga an thut lai chuan omzia nei theilovin ti ngai na ashelo chu amutaringota pumauro chuan in thiam lo tak chungin anupui nena chuan ngai dam adilani atuka chuan Lorraine chuan tual mun chu lo phiatin ompui ho zinga pakhat chuan an pol siama lo tel ve tur chuan aron tia ma se Lorraine chuan ompui kani okong ka love ti in chung lama chuan alut zui daya mauro chuan lo au chiamin khumatang hian alo tla hi alo nia azung tur a tho na lama ding chuak le theisi lovin chuata chuan alo tlusop nuai mai chuta Lorraine chuan pui ngai chuan miron ko mai thin ro ka ti mol chikha a tivin laka khuma chuan azun tlema zong alo che man nen Lorraine thin chu a ur zual khop mai chuta Glenn chu laulutin aron pui wata Lorraine chuan suk tur a om rek awang chuan phun hluk rengin Glenn chuan aron zui ve ngala ti pui atum chu aman ati thei thu Lorraine chuan ala soi fan mai
ma se rizai chu in pot devin Glenn chuan alama apot naya an pahnih chuan in mel dik lo le tran to viau main a hnuah chuan thil thleng tur omang kha chu in hre thiam don to thowa kan soikil kel to don lo ani Lorraine le Glenn te sex mang dun lai chu lei khan in tukver atang hian alo bi tharenga chuta Lorraine ni in chunga alo lu rual chuan lei chuan alo beng ngal sok mai nang po hi miduk dak lo mai ni hi Glenn ne na in thil ti zong zong kha ka mu vek cheu I lo za puyam khop mai atia Lorraine ni chuan a thleng non to lawang ti ma se lei chuan oi to lovin midok he I thu soi engma ka ring to don lo I pasalin I du le mamu ang zong zong apa thei ta si lo chia asa huai huai ti re nan I fa pa hi mang tang kai ni hi I zak thei lo khop mai ti le in ke in sual chu an rol ngala Glenn chu lo lut watin aron thel ngal le chuan Glenn ne la chuan an pahnia tu zok nge adu chu thlang mai turin atia Glenn chuan she tak chung hian apoi ati thu le Lorraine zok chu a than thu le ne la chuan ashila chu thu asia chuan le chu athin rim zual nge mai zana chuan Lorraine chuan le chu ngai tu hle in alo la ho si lo awang chuan biak tumin a kol char chara ma se le chuan a phone call chu achang du box si lo chuta Glenn chuanin a thia nu evai ne na om thu chu ashila Lorraine chuan biak adu thu le evai number chu peturin atia Glenn chuan Lorraine chu in beng dai ma support tu le apoi mo berta chu a himani ti chu hreturin atia Lorraine chuan ka thiam lo fekani hi khatiang thil kha iti kalo phal sak chia kalai zon nu hian alo ngai na ve che ani ti hi kalo shelwa Glenn khongain top tu ang sual dang chu khoibel to lo ti ang tu na mi ringot po hi atok viau to ani ti in ashila Glenn chuan ani le kapome ma se min du ve tho ti ro thu dik tak min shil ro engwangin nge kapa man tlak lo tak hi I than tlat le engtik nge nu panun in man nun ber ani chuan nang hi ompui ang mai main angai che ani hi inun hi harsa zok asiamasin ati a Lorraine chuan ipa chungchang khatiang khan soisu alo she phanga sin ati chuan Glenn chuan sia se apoi hleinem ani chuan chialo ang bagin angai hleinem che kei hi min ring ro ka zirna hi ka zo fel huna chuan engkim ka peang che hetiang boina hi ima chon le to ngai lawang min thang mai ro min mamo ti ka sia ti le Lorraine zar boy chu arwal le ngala 6 month pui tu min an lo in nei le ruak to a chuta an thoma chuan mauro kharon kalin phatsan tu ten om ti in theile theilovin aron tong chuaka athil ti mek lai chu Glenn chuan top san maya tum haulo athil ti ngai chu tirengin apa hne na chuan engtiangin nge anupui chu arum tir thei chu lo en turin atia athil ti me ka chuan she na pakhat ma anei lo ti la chiang renga chuta Lorraine chuan trapur chung hian top turin Glenn chu alo shil ve loma chutiang thil ati chan chu apa nat na adu wang chawani ti chu a hre thiam tu ani chuta in sa seng tumin Glenn chu a beng popa mauro chu chuata atuzui nok bok Lorraine chuan puina adil loma ma se Glenn chuan pui tumna anei haulo ni reilo te hnuwa chuan Glenn a pi kha lo zin le in chung aron lu rual chuan api chuan Glenn chu abeng hoi soka engwanga ipa chung hatiang thil ka ti nge ini ipa hian thiam lo na engma nei lo wasin ativin tuara Glenn a ero chuan anu thina chana chuan apa chu lo langai char charin api hnena chuan engwanga apa lamtang tlat nge ani chu azota api chuan a chan chu thu dik ka hriat wangani ipa hian thil dik lo engma ti anei reng lo rin om lo zok chu inu kha ani asin ati ta pia pa Glenn chuan chu adik theilo enga tinge thu I tha kwal le deya ati chuan api chuan Glenn thu dik isya ta tul ve ta tak zatin ka sia ipa khan inu in mi padang laka arin om lo san lai apho ka sin ma se chu mi hnuwa po ngai damin akianga ala chen ti renga Sony khan athil swal ti awang chuan in thiam lovin ama nun na nge kha ala ta ni kha ti pa in ama le apa ta na anuina athi don nei azia le kha chu apeta a anu chuanin achung chang chu tu ma hne na shi lo turin le ama Glenn hne na nga thei chuan ani chuan afa pa ina a mu tlem tur ang zonga athil ti sia tir adu lawa achan chu Glenn chu anu fa paduat like animiawa ipa chuan inu thil ti awang zukin dem na atua reng zo kania
I thin rim na zong zong I burbun thin lai te khan inua wang chawin atua sham sham thin zo kani kha ma se Glenn ka shil du cha chumo inu po khan thilo ti swal to chu ane nge ye ma se ani po khami swal tak chu ani lovania engki ma khan ain chira a mangai hle bok che chuan ipa po hian a mangai tak zet che a azom na po vong him theilo khopin inu tan atuar vek zelani kha ti in ashila api chuan ko thlopin Glenn chu apa chunga alo nun ron thin dara chuan ain chir khop maya anun chu siam thata apa chu damdo in atang alo chua avele angai dam dila thu pha choi chu atum ta a enkol tlat to tur chuan Glenn chuan ril ru asiam fel ta ni Lorraine chu inson chua mai tum to a Glenn nen chuan lo in bela in ani chuan an kiang om turin le apa chuan angai dam nge rin thu te chu Lorraine nen a chuan ashila ma se Lorraine chuan tuna tang chuan an kiang om vereng chu thilza thak takani thule hun kal to ani a chu wangin ama po chu nun thar ne na nunga malam hun eng takani te chu thale tluang takamang turin a thla ta zoka pumau ro po Glenn chuan damdoi ina tanga lo hruai ho to in Glenn a chuan apa chunga chuan that a chuan sa to hle a chunga alo sual to na zong zonga te chuan ain chhir thule a thei sham chuan ngai dam turin adila pumau ro po chuan afa pa po chu lo ngai damin mangai tak chuan alo kuang kwa ve bokani kan nu le pa te hlut na hi soifi arola ni lo an hlutak zeta fa te hian an hlut na kan hre thiam theilo thin kan nu le pa te boral nuwa an hlut na hre chuak le nu in fatam tak chu anin chir le nu fo thin thil poimo tak chu kan nu le kan pa te hlut na hi andam lai nge shiat fia tumila kan shiat chau ang zelin za deuh devila mangai thiamin khongeila laina tialila ti chuan kan nu le pa tarlam panzel te nun chu alo hlim theyanga an lom na awanga malsom na tongkam hlu em mai chu malsom na kan don na nar alo ni don ani